Ole, chi bai le vek ole. Tun tuma chuanin thungai nom tak mai kan ngai thadona nga. Kan chungin KFC ti ani a. He thungai nom tak mai ziak tu hi zamadar chun ani. KFC leitumin mani chu khoi nge an soi a. Then khatin in ti theinan te an lo mang vei rol nen. Soi ve reng a ti in KFC leiturin ka in tar ve rana. Ka bang bo ka hun alo then chuan ka du zong po chu ka soi thiam talo ming shan mak deuh an lo phua saka baka rin ain alo la to hlom em zuya aman tlom deuh ni a an soi chu ka order ve topa token min pe a hei nge hi ani don hi KFC chu ka ti lain ti khan lo ngak ro an ti a ka token kengin kil khata chuan ka ding zum tarenga KFC chu enge ani chi apo ka hrelowa ei tur lam chu ani ti ka hria a KFC leitum theu mi an tam hle a nal le mel thapui pui changkan mel deuh te po an lo lutin an chuak zela then khat ero keima ang boka chin chang hrelo le molmang mel deuh te po an oma changkan mel fu alang then khat la ero chu ke aya molmang vele chong te po an om vele boka pakhat chuan min ron bek bor sara engtin nge leitur in tlarem ni in tlar ve to em te min ron ti a ke chuan in ti lei thang deuh takin o in tlare male va in tlar vela token an lo pe ang chenga ingak ve don nia kalo ti zata ani nataka chuan engma ka resa bik lova ka hriat chop ani reng si a ma se chung te chu soi ka tumbik i kholo min ngai san wa nge mel tha min ti wang nge hausak mel min ti wang nge nia mel chia min ti wang nge nia dulkiar min ti wang chu ka hrelo min en vunga a in heravuta ava in tlar ve taruna engtin tak va lei ve ang mo ti in ka thlir zuya ma se mi an local bel zela an in tlar zel boka an din hlia zauta a ka muzui thei talovani ka ngak rei karin ain ka token chu an ron lam hara an ti sual em niang o nge khapa ne na kan in biak lai khan min lo lamanga ka hrelo zok ni don ni ka ngai thalo chuan ka va zot chianga ka hun alo la thleng ve lo lek alo ni a ka ngak rei to in ka ke akham to hle a ka ke chu amu chu mai ka zun a chuak em boka KFC chu lei ho ve nge ka du awangin kalsan la ka du bik si lova KFC lei chu ke akham du ai te ka tiril rumai mai boka ka hresual nge mani then khat chu an ron lut chawa an chuak le ngal mai ni in ka hria a then khat le chuan tre ya an choi le a in chung lama an chho pui dai boka mel hriat an nei thadeu bik ani don hi te ka ti a chutia karil ru kalo kom mel lai chuan ka token number chu an ron puang ve ta lo lova ka vakal hnaya ka vala ve ta ani ka pian tirata atum khatna tan he ka kut bol hlo taka hian an soi KFC chu a om ve ta awarap thak em man mo takin ka chua puya ka nu pui fanaute mu hlan ka ngak hlel hle ani ka ke mu chur le ka zun chuak em po hre chang to lo chuan ka tlan ho fua a kong sira kalte chuan min endu hle in kan hrengal ngota min endu ani po in a om hle in ka hria KFC ka khai ho tlatalom KFC awanga buaina in ka thlenga ka fate chuan phur em in ka KFC lei chu an han honga karin ang alo ni lo baka atlem lutuk arsakan mum chu alo let phanga kan chung kan rual si tero te po in sem ila kan in chan don si lo engtin nge ni ang ti in ro kan han rel mama rei tak ro rela kan rik mam nu le ti dan tur hrelowa kan beidon nu a kan nu chuan ti dan ka hria ibu chiar mayang u aron ti ta kan ngai tu a cheiro thadon hle in ka hria a kan nu chu fing ka ti in ka chuang ru le ani kher kalo nei hi van nei kan in ti thar khopa nu fing fel le rem hria
pasalte tilom thiam tak nupui ka nei hi ka van nei hle ani chu hun toi te a chuan chung thu te chu ka ngai tu ana chuan aron lut zuta kan nu chu kan en thina a mel te chu thata sotin kan hre thar le boka ma se chung ka thin lunga thu lo thleng te chu ka hril du lem lo ka laka a in lak pha anga min in chuan khumang ti ka hlawani chuti chuan ka KFC le chu kan bu chiar ta a